Exodus thum hashwai hele khabu hi Greek tonga an le linin aminga Exodus an voa chu kal chuak ti na ani Israel te chanchina hun poimo ber ai gupta boya tanga an chwa thu kha hele khabu hiana soi berani hlomli ina then khatna boya ta hebrai ho an chwa thu then ni na sinai tlang pana an kal thu then thumna sinai tlanga pathian le Israel ten thu an thlung chu thu thlunga chuan sa kholama an omdan turte an khotlang nun dan turte le mimal nuna thil dikle diklo an thliar na turte soifi ani thenlina pathian sibayan buk na mun tur sakdan te puithiam nei thu te le pathian an biak dan tur achuang pathian ngei chuan ami te boya tang a chan chwa thu le namro pui takni theitur abuat sai thu hi hele khabu thu pui berani hele khabu ami poimo ber chu mosia ani pathianin ami te shwai tu ata na ruata bung som ni athupek som hi he bu athular ber ani Exodus bungkhat heng hi Israel fapa ai gupta rama lut te ming chu ani mitin mani chung te theu nen Jacob nena chuan an kala Reuben ate Simeon ate Levi le Juda ate Issachar ate Zebulun le Benjamin ate Dan ate Naphtali ate Gad le Asher ate ten Jacob thalbe a chuak zong zong te chu mi som sari anni Josepha zong ai gupta rama chuan lo om to sa reng ania ten Josepha le unau te zong zong le chung chuan ho zong zong te chu an thi ta veka tin Israel thla te chuan chitam takan thla a nasa takin an lo punga an lo tam ta em maya an lo chak ta tel tela tin chu rama chuan an lo khat ta mup maya tin ai gupta rama chuan Josepha hrelo lal thar alo om ta a ti chuan ami te hena ngai te u Israel thla te hi kan ain an tamin an chak tak zok hi le ho u an mani hi ti na thiamin itiang u chuti lo chuan an lo pung zelanga nakina indo na te alo om hian kan mel ma te lama an pakai ve hlawanga min beyanga heram tang hian an tlan chuak hlau da ange atia chuti chuan an phurita tire thei turin an chunga na thok veng tu te an ruat ta a ti chuan farawatan bung roda khom na tur pithom le Rameses khuate an siama nima sila an mani chu an tire thei na sat po le an pung na sa deva an dar zau ta deva tin Israel thla te awang chuan ai gupta ho chu an lungai ta a tin ai gupta mi te chuan Israel thla te chu rim takin an tho tira na tho hau tak lungchar na le ro chan te siam tir le lova na tin reng te hreom taka tho tirin an chorvak kuvaka an thona zonga chuan rim takin an chor zela tinai gupta lal chuan hebrai nau charmi te chu abia a chu mi te chu pakhataming Sifrai ania tin pakhataming chu Puai ania an hena chuan hebrai mei chia te nau hrin na hmuna nau in charhunin mi pafa ani chuan tilum zelang cheu mei chia ani ero chuan zo turani atia nima sela nau charmi te chuan pathian an tria ti chuan ai gupta lal thupek ang chuan an ti du lova mi pafa te chu an hum him ta zel zoka tinai gupta lal chuan nau charmi te chu a ko tira an hena chuan enga tingi heti enga thilin tia mi pafa te chu in hum him zel le atia tin nau charmi te chuan faro an hena hebrai mei chia te hi ai gupta mei chia te ang an ni velo wangani an ni ho hi zongin an sam em bi ka ti chuan nau char tu lo thlen ma hian an lo hring to thilani an tia chu ti chuan pathianin nau charmi te chu ati thata hle a ti chuan mi te chuan lo tam ta hle a an lo chak ta tel tela tin heti hi ania nau charmi ten pathian an tri awangin chung kwa in asiam ta a tin farawan mi pa lo piang chu luya in pai anga tin mei chia piang chu in hum him zel turani ti in ami te zong chu thu ape a Exodus bungni tin mi pakhat Levia chung te zinga mi avachuaka Levia fanu nupuya avaneya tin mei chia chu raya fapa a hringa tin ani chuan nau te chu mel tha ati ema thlathum ma thuk ruwa
tin a lo thu kru reng thei talova atan luang long ala a chu chir le alkadra ina chara naute chu ta chuan a mutira ti chuan lui kama phai ruang zinga chuan ada ta a tin achunga eng tak la thengang mo tia hriat tumin a farnu chu hlafea adinga tin faro fanu chu luya inbol turin azukala tin aboi nu te chu lui kama chuan an kalve a tin phai ruang zinga bom a han mu chuan aboi nu avalak tira tin a han hon chuan no te chu a muta a tin ngai te no sen chu a tap ta a tin a khongai ta ema hei hebrai fa ani hile atia ti chuan a farnu chuan faro fanu hne na chuan he naute om sak tu tur che hebrai mei chia nau om tu ka ko sakang che chu atia tin faro fanu chuan hne na kalro atia tin nula chu kala chu no sen nu chu avako ta a tin faro fanu chuan hne na he naute hi kalpui ta la mi om sakang che ti chuan i lo ka pe ang che atia chu ti chuan mei chia chuan naute chu ala a apom ta a tin naute chu lo thang liana faro fanu hne na a hruaya ti chuan a fapa a omta a tin tuia ta galak chu awangin atia aminga chuan mosia asa a tin heti hi nia chung laia mosia lo puitlin chuan a unau te avakana an phurit te chu avamua tinai gupta mi pakhat hian a unau pakhat hebrai mi hi avolai a han mua tin mosia chu a hoi vel ruaya tin tu ma anom loti a hriat vele ai gupta mi chu avoluma leya a phumta a tin atu ka avasuak le a ngaite hebrai mi pahnian lovin suala tin a thiam lo zo ka hne na chuan enga tinge I thiani vuak le atia tin ani chuan kan chunga ho tua le rorel tua tuin nge siam che ai gupta mi ti lumang khan mi ti lumi tumelo atia tin mosia chuna lauta a an hretange zuknia le atia ti chon farawan chu lo thiat vele mosia chu tha tumta a nima sela mosia chu farawan hena ta atlan bova midian rama a omta a tin tui chun chua sira hian athuwa tin midian rama pui thiam chuan fanu pasari ania tin an ni chuan tui an rom choya an pa beram rual in turin tui in na thleng te chu an ti khata tin beram veng tu te an lo kala an ron not dara nima sela mosia chu thova an ma ni chu aron tan puya an beram rual chu tui a in tir ta a tin an pa rewel hnen an wathlenin ani chuan engti siange voin chu invalo ho ma vele atia tin an ni chuan ai gupta mi pakhatin beram veng tu te lak ata min chan himani tin chu chang ni lovin tuite min thal saka beram rual chu tui a in tirani antia tin ani chuan fanu te hna chuan chu khoya nge a omle engti siange in ron hon san mai ni le vako ta cheu cho te ron eyang hniang atia tin mosia chuan chu mi hne na om chu rem atia tin a fanu zipori chu mosia apea tin zipori chuan fapa hringa tin mosian aminga gersoma asa a mi ramapem kani awangin atiani tin heti hiania ni reife china chuan ai gupta lal chu athita a tin Israel thla te chu an na tho hautak awang chuan an ruma tin an awa ti chuan an na tho hautak awanga an au thom chuan pathian hnen a han thleng ta a tin pathianin an rum chu a hria a tin pathianin Abraham ate Isaac atele Jacob ate hna atuthlun kha a hrerenga tin pathian chuan Israel thla te chu a thli renga ti chuan pathian chuan an ma ni chu azuk ngai sak reng boka